Chuvangin engvangin nge a dik hi kan pun em em kan tih chuan ram roreltute hi kan nawi rei lutuk a ni. Lal dang an lal rei tawh lutuk. Kan tlu an tlukna ngaiah a ngaiah bawk bak min keuh leh ngai lo. Kan that chhe zo a ni hi. Israel lal ram reng reng khan en ila a hruaitute a zirin ram a chhiahin a tha lo a nih kha. A ZNP hle mai min ti a ni maithei. Tun term hi han kal zo se, term leh hi han chelh leh se chu kan fel duak dawn tih hi ka hmu a ni. Ena, khawchhak atanga Mizoram kaltlanga kuva rawn lut atangin Mizoram sawrkarin chhiah a la ve em? Bina, a lak chuan kuva bag khat atangin engzat riat nge a lak tih a ni e. A chhang turin Taxation Department Minister zawm tak Pu Lalchamliana kan sawm e. Pu Speaker, member zawm tak Pu Zodintluanga Ralte zawhna chhanna chu hetiang hi a ni. Khawchhak atanga Mizoram kaltlanga kuhva rawn lut atangin Mizoram sawrkarin chhiah a la ve e. Sawrkarin GST a lak thin hi GST dan hnuaia in register sumdawng te hnen atangin lak a ni. Zawhna bihna chhanna chu kuhva bag hi chi khat chauh a awm lo avangin a bag ang zawnga ret hi sawi theih a ni lo. Tunah hian kg khat cheng 40 a hralh angin sumdawng te hnenah hian GST kuhva roah hian an pe a. GST rate chu 5% a ni ka ti a. Tichuan, dan ni chiah lo dan hrulah India sorkarin kuhva roah GST 5% lak tur a ni. Kg khat zelah chutiang chuan inchhut anga tih anga a awmnaah khan chutiang chuan i ti mai ang kan ti a. Chuvang chuan a awmsa clear na turin hun I siam ang kan ti a. Tichuan, GSC-a in register ten EY bill an siam a, chu chu customer leh Assam Rifle ah pawh an tlang phah theih nan kan ti a, kan police ten kan mit kan siai a ni. A dik tak chuan aw. Tin, Champhaiah khi chuan GST collection, hei hi kuhva a ni a, hei hi Secret a nia, hei hi thil dang a nia tia thlir hran thei loh ni lo mah sela, he kuhva an phurh thlak lai hi chuan GST collection hi nasa takin a sang a. Entirna normal times ah chuan nuai 18 atanga nuai 20 vel hi Champhaia Deputy Commissioner Office in a hmuh dan tlangpui a ni. Mahse tun hnaia kuhva an chet kha chuan nuai zakhaw chuang te pawh thla khatah hmuh a lo ni ve a ni. Chu chu an hmuh dan hrang hranga hi a GST hi a copy hi ka nei a, kum hnih kal ta chhung kha nakinah duh leh ka lo pe ange Pu Speaker ka lawm e. Heng thu hi ka phuah a ni lo nia internet a ka hmu nia kan sawi anga in duh duh danin in lo react dawn nia mnf party in sawina. Mnf party chu a thu in lei an ver a, a thu in kawng chhawng an siam, a thu in airport cute an sawi a, a thu in SEDP nuai thum an sem, a thu in AR lam mual an sawn a, A thuin min into daih tir a, Aizawl mi ho tan a thuin traffic jam awm lohna state ah min chhuah a, a thuin damlo ten an hman tur nuai hnih an dah a, A thuin bulldozer tlanga lawn thei te an chah a. A thuin nunna sang tam tak an pe a. A thuin missionary sang chuang an tir a. Mnf sorkarah chuan maw a tirin thu a awm, thu chu CM in a sawi. A taka thawh hmuh tur a awm lawi si lo. Titia Distinction Pass Chief Minister Pu Zoramthanga an ti a nih chu. Chu hlimi intiam. Corruption ah hian mitin ina kan tehna a nia. A sual nei lova i in ngai em? Inti tai la tumah hian uire deng hlum tur angin deng hmasa tur kan awm lo tih ang kha a nia. Party tin te hian election a inlei tlin tuma kan ti deuh kher teng, tlin tuma celebrity kan tih ang chi ticket pek hi sim thei se ka ti. A chhan chu nia celebrity kha ram a vei a, a ngaihna hria nih chuan ok. Mahse engin A na zawnga celebrity kan tih ang chi te, hetiang anga candidate ticket kan han inpe tawp tawp mai hi chu hmasawnna ai lalna bak duh lo party an ni tlangpui. Chu chu tun atang hian, tun by election atang hianin party tin te hianin in enfiah sela, a dawt leh ah chuanin Mi tak a ngaihna hria. Celebrity nih pawn chutiang ang quality nei nih chuan nihphung a nei nih chuan a pawi lo. Mahse mi tak a ngaihna hria rawn vawrh chhuak se ka ti khawp mai. Hall chhunga awmte hi han inzawt ta ila, Pu Duhawma cabinet ah hian mi pahnih khat bak sawi theih kan neih ka ring meuh lo. Chu chu ministry hmasa ah tiang em em a Sap tawng han hmang leh ta ila, under perform minister hi an awm ngai pawh ka hre lem lo a ni. An inrual tlang khawp zel. Mahse tunah chuan mini a cabinet te zingah hianin pahnih khat an rawn tha vut a, a bak hi chu under perform kan tih ang chi kha an ni mai thei, an ni thei dinhmunah an ding a ni. Chu chu mid term reshuffle hi CM hianin a tih ngam chuan zpm hmathlir hi a danglam thei niin. Tunah hian khati khan kan sawi ta viau a, zpm khan chhe ta viau e tihna a ni miah lo. Hnathawh that tam tak chu nei, thil tih that tam tak an nei. Administrative reform te pawh eng emaw chenah tha tak tak an rawn duang chhuak. Mahse tun Dampa bial by election hi darthlalang ah angah hmang se ka duh khawp mai. Enge an lo tih that tawk loh, enge kan lo tih fuh tawk loh tih a in en let nan hmang se. Hmasawnna an sawi. 2023 inthlan hmaa pui tak tak min rawn tiamna khami kalkawnga min kal tanpui tum peng leh deuh kha kha kalkawngah khan rawn let leh se ka ti khawp mai. Tun Dampa bial by election avang hian zpm chu zpm intiamna hian mipuiin kan teh tih hi hria se ka duh khawp mai. Hei tunlai hianin Mizoram PWD hianin Aizawl khawchhung an siam nasa mai a, a lan dan chuan Bawngkawn atanga Kulikawn kawngpui tlang dung hi chuan zo thawkhat niin a lang a, a bak pawh ila siam zel an tum a, hemi sum hi khawi mi nge tih hi a hria kan awm tho vang a, a hrelo kan awm takin chu chu bengtih vah nan kan sawi ve hrim hrim duh a. He pawisa hi Central Budget atanga project zu siama kan hmuh chhuah a ni em? Ni lo. Mizoram Budget an pass tawh chhung ami a ni em? Ni lo. A nih leh NABARD loan emaw khawimaw lai atanga lak a ni em? Ni lo. Tichuan, Cess, petrol leh diesel cess kan khawn khawp atanga siam a ni em? Ni lo. Chu chu khawi mi nge ni ta tih kha kan sawi duh a ni. Mnf sorkar lai khan Aizawl, Thenzawl, Lunglei, World Bank project thawh a ni a, khami project hmu chhuak tur khan sorkarin nasa takin a bei a, tichuan India sorkar leh World Bank sorkar remtihna in sum kha a lo awm ta a. Sawmi tlang dunga saw contract pahniha siam a niin a hmasa zawk Kulikawn atanga Buangpui inkar kilometre za thawktu khanin a thawh that lo vang te, a muan lutuk avang leh dan a bawhchhiat avangin kha contractor kha June ni 15 25 khan ban a ni a. Chu chu contract termination tih a ni a, chumi contract dan tur khuan question a ngai a, dan i tlawh khalh a ngai a. Tichuan Mizoram sorkar kha ti hunlai sorkar thuneitu sang ber pawmpuina laiin uluk taka inral thuam sain kha contractor kha ban a ni ta a. Vai contractor lian ban chuan min khing ngei ngei dawn tih kha hriat a tha a, min khin a thiam loh phei chuan pawisa chawi chawk na a ni tih kha hriat sa a ni bawk. Amaherawhchu chung zawng zawng hre chung chuan Sorkar khan huaisen takin hma a la ta a ni. Rifle kha term khat chhungin chhuah tir tum thei angem? Term khat chhung chuan chhuak teh reng e a, ka nawr chhuak em em. Mahni khua theuhah kan DC, kan NGO te, party tin ten heng hnathawk ho hi lo vil zel ang che u. An hnawthawh tha lo in hmuh chuan a video in rawn thawn ula ti viral zel bawk ang chu. Tichuan keini action kan rawn la zel ang. Hnathawk chhia hi an awm tur a ni lo tih kha kan sawi duh a ni. Mahni mau mual chungchangah pawh khan Sangkhat zakua 86 a rawn chhuak ri ta ni te khan tanpuitu an nei lo a ni. Kan han sawrkar chiah khan an hnu hma pawr tam tak kan ching nghal a. Theihtawp kan chhuah a, officer rual ho te ko khawmin kan meeting reng a. A, han sawi ta mai mai la kan officer te chuan sir, i ti tha thei chuang lo vang, min ti hial a ni. Kan thei ang. Kan thei tur a ni kan ti a, mau mual pawh kan ching fel a ni. Kan chin fel hnuah kan tih that an rawn ti leh ngam kha chu. Mipui fin tawh zia hi an la man lo a ni. Tin hei hi ka zawt leh duh a, mnf sorkar kha helai kuh Kulikawn atanga khawchhak lam hret a awm chek bawk ram An chinchhiat vek te hi engtia ti zui nge an tum? Kan tih that hunah kan tih te in rawn ti leh mai mai nge? Kan phal miah dawn lo ania. Tin saw zenga bawkah ris mual an ti a, kum 20 30 chuang mutmu tuah mang loa rilru hrehawm a, riah run an lo rem ve na, sorkar kal tawh piang ten kan tih fel sak ang cheu tih an lo tiam thin chu lalna an chanin Hnung lam an chhawn leh si a, keini zpm chuan kan tihfel sak dawn. LADC huam chhungah sorkarin hma lak tawh leh lak mek leh hmachhawp tam tak a nei a, chung chu sawi dawn ila sawi sen pawh ni lo anga hun pawh a duh rei lutuk dawn a. Kha lam kha sawi teh chiam ka tum lo va, amaherawh chu inthlan hma kan tih hman tak loh a awm a, veng tin leh khaw tinah hian mipui inhlawh fakna tur LADC huam chungah hian Vaibel 70 chuang kan ruahman a. Work order pawh a chhuak tawh a, amaherawh chu inthlan puanin a lan tak avangin kan thawk thiang rih ta lo va. Inthlan a zawh veleh khawt tinah hian pakhat mah hmaih awm lovin mipuiten Krismas hmaa Krismas chak khai lakna tur inhlawhfakna in nei dawn a ni tih erawh chu in lo hriat ka duh a. Hei hi election bawh Election Code of Conduct bawhchhiatna te khan tute emaw min lo puiin min lo hek leh rawk pek ange. Hek chi ka ni lo ania. Inthlan hma kan tih fel vek, work order kan pawh thlak tawh. A thaw erawh chu kan thaw hman tak lo a ni. Chung zingah chuan hmana kan lo kal hmasak khan kan CYLA te nen thlennaah zanah kan inkawm khawm a, helaia kan hall, Hi tih that a hun tawh thu kha min hrilh a, tichuan kan kan CYLA te ngenna kha kan hawn hnuah khan kan hre reng a, kan bawh zui a, tuna ka sawi zingah khan kan hall sak thatna tur vaibel chhe khat pawh a tel nghe nghe a ni. Hmana ADB loan 7007, 78 a kan hmuh ang chi kha i dil leh ngu kan ti a. Kan Chief Minister ho hian vai hmelchhe 10,000 luih mai kha a lian a nia, nuai hlir nuai nuai khat kha Union Finance Ministry ah khan kan zuk thlen a. 2023 kum tawp lampang October bawr velah loan agreement siam a health care tangka kha kan sum bawm a lo lut tawh tur anga kan ngaih lai khan inthlan an puang ta khan kan che hman ta lo chiah a ni. Chuan zpm an sawrkhar ta a, tunah hian harsatna lian tak an tawk ta tih ka hria a, Delhi tlangah an zu kal ve tho va, mahse a sukuk ta a ni. Tuna health care an kalpuina turah pawh hian engtinge an kalpui ang tih ka ngaihtuah nasa mai a. ADB lam atang hian sawrkar hmasa atang khan Health Care tih changtlunna atan ih loan an lo dil kha. Pu Thangte pawhin a platform ah a sawi kha ka teuh lo lutuk a, ka zuk kal a vawi hnih vawi thum kan inhmu a, tih fel loh a tam lutuk avang khan kan ti fel chho char char a ti tura min tih zawng zawng kan ti fel a, tunah hian loan sign turin kan in ready tawh a, December ninga vel hianin sign an tum ta a ni. Chutah chuanin vai vel chhe 10,000 hi min han peng a, chu chu pung tlem te awmin chu chu kawr pass fanah kan han dah leh ang a, chumi chuan. kan health care hi a strengthen leh zual dawn ni tih kha ka han sawi duh leh bawk a nih chu. An tia lawm. Hmanlaia Mizo nu leh pa thluak han lo at thlak zia chu tun anga media hi a la chak lo bawk a. Pu Denga pawh i a thiante nen thlam rawpah an awm a, chutih lai chuan Z fighter a lo thlawk vang vang an tia lawm Vangzangah khan a han en a, Pu Denga khan engmah sawi tam duh lem lo khanin e khi ringawt chu tawk lo. Pa ho thinlung hi a hneh em em a, a tia lawm. Independent kan sual e an ti te kha e an lo sual Theih a nih loh zia hi kan ngaihtuah lo reng. Lam hnai tuikhur kan nu ten an chawi a, an lo haw leh mai tur anga ngaihna hi ka awihna hi kan nei tlat nia a ti a. Pu Hawl a ni seh. Engkim in a daih lo pawn tui nu kan thal mai ang chu. Mualcheng South. Mualcheng South ah lo kal a thlawh theih na in a lo tum dawn a kan te. Kan phur em em a feel a a pui a nawiin a chum a chiap in kan inkhawm ve ang chu. Naupang ten mak an ti an hmu ve. Pavilion ah thu an sawi ve. Nisa hnuaiah kan ngaithla a, tlawm ngaih a ngai, a tawng a hriat theih si lo. Chutih laiah an thusawi ho zia chu naupang an hmu niai niai a. Muancheng pa ho chu zan lamah in mu mai mai lo tih va hriat ve an ti a. Ka Zoram thang a ni se. Mau tha mi, mau tha mi, sei lutuk. Kan chik phar anga patling pangai mu reng ang tih mai mai. Sak ai farm a ti. Bafakos an ti, Bafakos kha a hria ten an tia lawm. Khatih lai khanin Aizawla englo khan DC ni ta Pu Sikua teng te khan he lama mual chenga a chhungte kha a lo phone a, e in che in che dawn lo hei Bafakos avangin thingtlanga kan chhung ho te pawh in zia vek ang i an tih laiin A a hria chuan maw buhfai ngawt dah ila, buhfai ngawt lei la van a tawng ang an ti nih chu. Chutih lai chuan maw mau tam lai te khan kan kan khua mual cheng atangin Pu Hmarthanga kan tia Pu Maw kha Tawipui South ah training turin a chho a, a lo hawn zawng chu maw kha ki up kip ip te thui leh sazu lem chuang chiah a lo hawn. Kan hnen a thleng chuang lo. Khak khi ipte. Aw khak khi ipte sazu lem chuang. Chiah a lo hawn. A va beidawn thlak ve mawle. Chuvangin i khang hun kha a liam tawh. Tunlai chuan media chak tawh a, thalai te kan fin a ngai tawh a. Chuan anmahni mizia leh an thusawi dan reng reng atang hian mi pangngai tan chuan Pu Lalduhawma te ang te chu Kan fak ve ange. Umm. A thusawi atang reng reng hian mipa dik tak ka te ka comment nghe nghe kei chuan vawi khat pawh mipa dik tak i va ni em ka ti. Aw mifing apiangin an ngaisang chuan fiamtui kan sawi leh lawk ange Pu Hawla thusawi kha kan react leh lawk ange mipa dik tak hi chu zan an tling an mut mai mai reng ang tih lai tak mai.